An hmui atang te, an biang atang te, an mit atang te a hriat mai awm e. Meghan Trainor te, Scott Disick te leh mi dang dang hmelah te a lang chiang hle a. Ozempic hmel kan tih mai hian Hollywood chu a luah khat a tih thei a ni. Ozempic kan tih hi rihna tih tlak hniam nana damdawi an ei thin pakhat a ni a, zunthlum neite damdawi atana an siam zawk mah a ni. Nimahsela Hollywood-a milar tam tak hian intih cher nan an hmang nasa em em a, tunjumah pawh hian chung milar rin phak bak a rawn cher ta thut te chanchin kan en ho dawn a ni. Pakhatnaah chuan Kelly Osbourne. Kelly Osbourne hi Ozempic hmel kan tih ah chuan Hollywood huang chhungah a langsar leh danglam nasa ber a ni awm e. Dik taka sawi chuan Kelly taksa danglam nasat zia hi a rapthlak zawk hle a. February 2024 khan amah ngeiin Ozempic chu a danglam ropui tiin a lo sawi hial tawh. A sawi dan chuan rihna tih tlak hniam dan hi kawng tam tak a awm a, ngatinge workout a hrehawm deuh a rihna tih hniam tum lo a. Awlsam zawk chu kan tih mai lo ang, tiin a sawi. Mahse, April 2024 ah erawh Ozempic damdawi a hman loh thu a sawi leh daih thung a. Tihian sawiin, Mi zawng zawngin Ozempic ka hman an ring vek. Mahse, Ozempic hi ka hmang lo, khawi lama mi nge tih pawh ka hre lo, tiin a sawi. Heng a cher thutna dan hi natural tak a ni nge? Enga pawh chu lo ni se, a lan danah hian danglamna nasa tak a awm a, Ozempic hi a hmang ngei niin a lang. A biang khuar ta duk te, a mit khur thuk ta viau te leh a kum phu lova a lang upa te hian a ti lang chiang a ni tiin mite chuan an sawi thung. Chu mai bakah mite chuan a kut zung chang nena a cher ta ruak mai chuan Ozempic hi a hmang ngei tih a ti lang chiang an ti ve thung. Meghan Trainor hmel pawh heng rihna tih tlak hniamna damdawi a hman hnu hian a rawn danglam hlawk mai bawk a. Fans tam tak chuan a hmel rawn danglam ta lutuk hi mak an ti a, ngaiah an nei thei meuh lo. Meghan hi chum bat thin, a pian ken danglam khal ṭalh vang leh chu chu a zahpui loh vanga mite hriat a ni thin a. Kum 20 vela a lan dan leh tuna a lan dan khaikhin chuan mak tak a ni. Fans tam tak chuan amah a nih an ring thei lo hial. Thenkhat phei chuan Paris Hilton emaw an tih thu te an sawi hial a. March 2025 khan Meghan hian Instagram lamah pound 60 lai mai a hlauh chhan chu Mounjaro vang a nih thu a sawi a. Pound 60 hi kg 27 vel a ni. Tin, Mounjaro hi zunthlum nei ten rihna tih tlak nana an damdawi hman chi khat a ni bawk. A caption ah chuan, Ka nuna hriselna lam kawng ka zawh mek a ni. Keimah leh ka fate tana mi chak leh hrisel ber nih ka tum a. Dietitian ka rawn a, ka nunphung nasa takin ka ti danglam bawk. Aw, chuan tunlai science thiamna ka hmang bawk. Mounjaro chu fakin awm rawh se. Nau pai leh turin min pui a, hetiang ka hmang hi ka lawm a ni. Ka nun a nawm phah takzet, tiin a ziak a ni. Comments tam tak chuan fate tana entawn tlak ni tur chuan rihna tih hniam theihna damdawi inchiu luh chauh lo pawh hi a tel lo maw? Mahse, mi zawng zawng i tilawm thei si lo alawm le tiin an chhang let thung a ni. 2023 Oscar-ah khan Mindy Kaling chuan mite sawi hat a rawn kai ve bawk a. Hei pawh hi a chhan chu mite la hmuh ngai loh khawpa chera a rawn inlan vang a ni. Hemi hnu pawh hian ani pawh hi Ozempic hmang anga ngaih niin kum a vei leh zel chuan a hma aia a cher tual tual bakah a taksa leh a hmelah te a lang nasa leh zual a. Keiling erawh milar tam tak te zinga Ozempic a hmang tih sawi lo te zinga mi a ni thung. Chumai bakah hetiang lam hawi zawnga a chanchin sawi a nih chuan a hnial fithla thak zel a, a taksa lan dan chungchang pawh engmah a sawi ngai lo. Fans ten a taksa chungchanga comments an rawn neih leh body positivity movement lam hawi zawng an rawn sawi pawhin ani chuan, Ka taksa chungchang sawi leh mite ngaihdan sawi hi ka tan a nuam lo, insawifiahna nasa taka ngaih vangin sawi kher a tul ka ti lo, tiin a sawi a ni. Kaling hian kg 18 vel a loss niin a lang a, People magazine te hnena a sawi dan chuan active taka nun leh exercise a lak dan a thlak te chuan a taksa ah danglamna nasa tak a siam niin a sawi. Amy Schumer thlalak pawh hi han en mai chuan Ozempic hmel tih a lang chiang leh hle. Ani erawh hi chuan engmah zep a nei lem lo a. Hetianga danglamna nasa tak a neih dan hi zep lovin a sawi vek thung. Kum 2022 a Hollywood Reporter nen inkawmna an neih chumin liposuction a tih thu a sawi a. Lan mawi leh nalh a duh vang ngawr ngawr a nih loh thu leh chhiat loh em vanga lar a nih ngai loh thu te, nitin hmel ngai, lan dan ngaia inhmuh reng mai chu a nin tawh vang a nih pakhat thu a sawi. Hemi hnu hian kg 13 lai mai a rihna paih lehin hetiang em em a rihna a paih chak vang hian nuam a tih loh thu leh a luak a chhuah reng bakah khum atanga a thawh chhuah peih meuh loh thu a sawi a. Mahse a thil tih te thlakin Mounjaro a hman chhunzawm a, hei hian a weight loss na ah puih belh zelin a awm pawh a nawm phah viau a ni awm e. Pangana chuan Serena Williams. Serena Williams hi Raw tan ambassador a ni a, he company hi weight loss na lam damdawi siamtu an ni. Kum 2025 khan he tennis khel thiam hmingthang hian Today host bulah nau a neih hnua a weight tih hniam a harsat zia a lo sawi tawh a. Engkim hi ka ti a ni tawp mai, tlan te, kal te, biking te, step thui tak kal te, eng pawh a ni mai, tiin a sawi. A beidawn hnuah William hian Raw product a hman thu leh milar he company tana ambassador a nih hnu hian a damdawi hman GLP-1 chuan kum khat chhungin kg 13 chuang a loss tir a. Company tana thawk leh a pasal company board a tel a ni bawk nen he a damdawi hman hian chawh rualin a tih hrisel thu a sawi. People hnena sawi dan chuan GLP-1 hian ka thil tih sa zawng zawng te kha a hma ai thawk tha turin min pui a, thil hrisel ka ei a, ka workout bawk, professional athlete ka ni emaw ni lo emaw nitin gym ka kal thin tiin a sawi. A nunphung a lo hrisel sa emaw hrisel sa lo emaw a weight loss nasa tak hian Serena Williams hmaifang hi a ti danglam nasa hle a, kum liam ta maia a thlalak te en chuan midang hlak ang mai a ni. Kum 2025 tawp lam khan lemchan thiam Kathy Bates chu a lan dan a danglam hle tih miten an notice tan a, kg 45 chuang a rihna a hlo a ni. September thla khan amah ngeiin Variety hnena a sawi dan chuan, Khang ka rihna zawng zawng te tel lo a awm ka zir mek a ni. Eng atan nge khatiang em em a rit kha ka lo nih le? tiin a sawi. Ani hian damdawi a hmang tih hi a zep lem lo va, mahse, kawng awlsam tak a ni lo tih a sawi tel bawk. Damdawi a hman hma hian kg 36 vel chu hlauhin damdawi nen hian kg kua vel a hlauh leh a ni awm e. Variety hnena a sawi fiah dan chuan, Hetiang ti tur hian kum chuang ka bei a, diabetes ka ni tih ka inhre chhuak bawk. Chutiang ka nih takah chuan ka rihna ti tla hniam turin a kum chuang ka bei leh a ni, tiin a sawi. Kum 2025 tir lam tho khan fans lam chuan Scott Disick chu a rihna ti tla hniam thei damdawi a hmang a ni tih Keeping Up With The Kardashian show atangin an hre chhuak. Fridge a hawnna ah a damdawi hman te hi a fridge kawngkhar ah an lo awm va mai. He thil hian internet a chiah hneh hle a, hetih hun lai hian GLP-1 hman hi phal loh leh ngaihnep a hlawh vang lai tak a ni bawk nen. Scott hian a hnung a tihnat hnuah a rihna a pun thu leh exercise lak chu a tan a harsat em vang a nih thuin a insawi fiah vat. Scott hian hetiang damdawi a hmang tih a lar ta hluai hi a zahpui lem lo va, mahse a weight loss zat hi a sawi lang lo thung. Chutih laiin a diet tih danglam a tum thu a sawi a, a hma aiin a inhmu tha zawk hi a lawmpui awm rualin mipa tan chuan a hmel lan dan leh a cher dan hi hlauhawm lamah a kal tep zawk a ni. Pariatna, Rosie O'Donnell Rosie O'Donnell pawh hi a weight loss nasa lutuk chu a inchhir lo hle mai bawk. Mounjaro hmangin a result rang takin a hmu tih a zep lo a, a sawi dan chuan, Inhriat angin weight ka loss nasa hle a, Mounjaro hi ka zun thlum vangin ka hmang a, a effect rang taka lang ta chu rihna tlak hniamna hi a ni, tiin a sawi. Hetianga a taksa danglam ta lutuk hi harsatna eng eng emaw a tawh phah bawk a, a sawi dan dang leh ah chuan, Kei hi rih lutuk vanga buai reng thin ka ni, tunah chuan XL te, double XL te ni tawh lovin large size ka ni tawh a, mak pawh ka ti zawk hial, tiin a sawi. A hmel leh a taksa a danglamna lang hi hmuh hmaih rual a ni lo va, a hmai a cherin a hmui pawh a hma ai chuan a sin ta deuh bawk. A biang lehkha beruh kual te pawh a hma zawng aiin a te bawk a ni. Rini Graziano pawh hian Mounjaro a hman vangin kg 23 lai a hlauh thu a lo sawi ve bawk a. He thu hi May ninga 2025 khan Instagram lamah hlim takin a post. Ka weight loss kalkawng han sawi hi a nuam ka ti. A chhan pawh dik tak chuan theihtawpin ka lo beih ve thin vang a ni, tiin a sawi. A sawi leh dan chuan Mounjaro hi thlanga chhung a ei a, a therapist bulah amah a insit thin thu sawiin hetiang thil hi a ti ta a ni awm e. Fans tam tak chuan Graziano hi a thuchhuah siam vang hian an fak a, a hmel hmang danglam ta pawh an lawmpui hle bawk. Tun hnaia a thlalak leh a lan danah chuan a hmai hi a danglam nasa hle a, a mit khur a thuk a, a khabe ruh te pawh a hma zawng aiin a lang chiang bawk. Hei hian amah a ti ang lovin mi hrang hlak te pawh a ang tawh zawk a ni. Real Housewives star Dolores Catania pawhin Ozempic damdawi a hman thu leh a result chu a duh thusam a nih thu a lo sawi ve bawk. Hello Magazine te nen kum 2025 an inbiaknaah chuan milar te zinga he thil hmang inpuang tlem te zinga mi a nih thu a sawi a. Amah chauh ni lo, a kawppui Paul Connell pawhin a hman ve thu a sawi bawk. A kawppui Paul hian kg 30 dawn a hlauh niin a sawi dan chuan, A mimal tak pawn he thil hi ka duh a ni. Tunah chuan a hma aia dose hniam zawk ka lak a hun tih ka hria a. Mahse doctor ten hmana pawina a awm lo tih min hrilh a, he thil hman avang hian zahna chhan tur a awm lo. Doctor ten hmang tura an tih che a, dik taka i hmang a ni a, i rihna tlak hniam vanga i hrisel phah bawk a nih chuan a pawina a awm lo tiin a sawi a ni. Catania ina doctor remtihna veka hetiang a hmang hi a lawmawm hle a, chutih laiin hetiang damdawi hmangte lan dan thin hmel pawh a nei chho bawk. A biang lehkha beruh te a lang chiangin a mit khur pawh a thuk hle. Oprah Winfrey hian kum 2023 khan Ozempic a hmang tih a lo sawi tawh a, thil mak thlen tirtu damdawi ti hialin a sawi. A sawi dan chuan medically a pawm damdawi, rihna control na leh A hma ai hrisel zawka min siam thei damdawi a awm ta hi a hahdam thlak hle, tiin a sawi. January 2024 khan Oprah hian he damdawi a hman hi a ti tawp a, a ei leh in leh exercise lak a uluk viau chungin kum khat chhungin kg 10 velin a rih belh leh. Kum 2025 December thla khan People magazine hnena a sawi danin, He damdawi hi a thlah hul hual loh thu leh dam chhunga hman tur chi a nih bakah amah ngeiin a that zia a hriat thu a sawi a. Oprah-in hetiang a hmang tih a zep lo hi lehlamah chuan a fak awm hle. A hmel leh taksa ah pawh a damdawi hman result a lang tan tawh bawk a, a biang a tla nasa in a vun a chuar bakah a hma aiin a lang upa sawt bawk. A tawp berah chuan Tucker Carlson. Tucker Carlson pawh hi he damdawi hmanga rinhlelh niin a hma zawng aia a hmel lan dan danglam tak vang hi a ni. Mi tam tak chuan he Fox News reporter thin hian Ozempic a hmang ni ngeiin an ringhlelh a, tun hnaia a thlalak hrang hrang en pawhin a hmel hi a danglam hle tih a hriat theih awm e. Carlson hian Ozempic a hmang tih sawi lo mah se pawi a tih vak loh thu te a lo sawi tawh thin. Mahse a hmel lan dan en hi chuan Eng emaw danglamna nasa tak a thleng tih chu phat rual a ni lo a ni. Awle heti zawng hi tun tum atan chuan ni leh phawt se, Milarte News hi i lo la subscribe ve lo a nih chuan lo subscribe ve ngei ngei la. Next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia.